Cinderella le lalfapa chuan anin hmangai na chu chenin an hlim dun em a an suang tua thin phak a in an hlim ani chuti lai ero chuan Cinderella nu shon le a fanu te pahnih chu an hlim ve hau lo thung Cinderella omlo hnu chuan a hna thaw thin zong chu an hna alo ni ta a Anastasia le Gisela te chuan thlengsil le chhuat no vel chu an ning thin em a anin swal pha fo mai ani nikhat chu Anastasia chuan ral khata lalfapa le Cinderella te sakor chunga chuanga hlim taka an tlan dun lai vel chu alo hmu a ti chuan a zui ruta a ram hnuaya chuan zui lut zelin fairy godmother chuan Cinderella te nu pa chu an anniversary alo lam saka Anastasia chuan fairy godmother in Cinderella te nu pa a doi laia a thu cham te chu ngai thla in alo thlir ringa chu doi thu a cham zo vele chuan Cinderella le lalfapa chuan anin ton zana an thom no hak ang ve chu an hali ta a ti chuan an lam dun le ta a Anastasia chuan sutyang magic so alo hman wang ani mo ti in thik na hlir chuan a khat ta a Cinderella le lalfapa chu thla eng hnoya chuan lam zelin an hlasak top don lama chuan fairy godmother phor lutuk chuan a doi tiang chu a vor ta a chu Anastasia ma a tak chuan tla in doi tiang chu ala a rang takin atlan chat pui ta daya Anastasia chu in lama tlan hong halin doi tiang chu anu le a unau nu hne na chuan a hmu a doi hla cham tur te chu a shila ma se anni chuan thu taka an lo ngai sak lem lo fairy godmother chuan a doi tiang chu a run zonga Anastasia nen doi tiang anin chu na lama chuan fairy godmother zok chu lunga a chan tir pal ta hlo mai Anastasia chu a in thiam lo hle maya anu ero hlim takin alo nui var thung he thilwang hi ni mo Cinderella chu nuam sataka lo khu sak thei ti pa chuan doi tiang chu alak saka he doi tiang hian thil ti theina hau sak na le phubalak na hun thatak min siam sak do ni ti in ngei om tak chuan anui var doi tiang chu keng kangin khovela thil ti theina le ro puina zong hi khata ni ti in doi hla chu a cham ta a doi hla a cham zo fel le chuan ni le thla chu lo in her liam zungin Cinderella le lalfapa in nei lai te chu liam zelin sana po chu kumliam ta a chuan a in her le ta lal khon bol upa te rong kal laia Cinderella in dar thalang phekhok abun lai te po chu liam zelin lal ina lamnam huna an lam lai te chen chuan a liam zo ta veka Cinderella nu shon te chu hun liam to hnuwa chuan an le ta lal khon bol upa tin dar thalang phekhok nei tu zong tura an in kot aron thlenna lai takhuna chuan an le ta Cinderella nu shon chuan a fa te hna chuan hei hi in hun thani nu nung berani a in ti cheto turani lawang ti in uluk takin a shila ti chuan lal khon bol upa te chu an lo lom non le ta a angai te bokin Anastasia chuan phekhok chu an bun le dona amma ang bokin abun tok lo le ma se anu chuan doiron hmang zawin Anastasia kelian takabun tok cha tur chuan aron doi ta a ti chuan lal khon bol upa chuan lalfapa nu pui tur ani tho chu apuang ta a ti chuan lal in lampan chuan an in zui chuak ta a Cinderella chuan makti tak chuan lalfapa lam pui tu le khu phekhok nei tu chu keima nge hi kani sin ti in anu shon chu a shila ama nge ani ti a shat theidan chu dar thalang phekhok kheng a kol tha chu a phor ta a anu shon chuan a phekhok ken lai chu lak sak thutin ati ke sak ta vek maya Cinderella hna chuan ni zana thil thleng nia isha chu iswang to na mai ni chu atia lal in lampan chuan a chwa san zui ve ta Jack le gas chuan Cinderella chu an thiam ang tokin an lo hnem via Jack chuan thil engemaw sha swala omani ti in Cinderella chu a shila Cinderella chuan ni e lalfapa chu ka hmunga engkima thale vek mayang ti in lal in lampan chuan an chhuak zui ve ta ti chuan Cinderella chu che hlu anga in lanin lal ina chuan aluta ma se meiche pakhat chu rongkalin tunge ini ama in ka hmongai lo che aron tia Cinderella chuan lal ina in hlo fave pakhat ani tho chu a shila ma se chunu chuan lal ina chha hlo zong hi ka enkol vek an ni ti in Cinderella chu ren hlel mel takin amela Cinderella buk chuan lal ina sazuman tu ani tho chu a shile ta chutia anim biak boy lai vel chuan Jack le gas chuan chaukalama boy na siamin chuti chung chuan Cinderella chu lal in chunga alut thei ta lalfapa chu phur takin nulam hutur chuan akala ma se Anastasia mel a hmuchia chu a mel chu aronin thak rang kher mai lalfapa chuan an hnena chuan he dar thalang phekhok hi midang bun tok an la om nge yang ti in shil hai taka asiama wang chuan ngai damadil pa boka
chutia a soizo a chhuah san mai atum chu Cinderella nu hran chuan lal fapa chu ron dawiin Cinderella a hriat rengna zawng chu a theih ngilh tir ta veka kha zana a lampui pawh kha Anastasia anga ngai tur chuan lal fapa chungah chuan dawi a hmangta ani chu vele lal fapa chu let le ngalin Anastasia chu innei puya a somta a zana innei tur chuan thutlukna an siamta a Cinderella pawh chuan a topa chuan lal fapa chu a hmu thei ta ma se lal fapa chuan a lo hreta hauh lo mai lo hriat a hnekin Anastasia chu nula a lampui ngei chu ani thule zana anin nei tur thu chu a lo hril Cinderella ril runa lutuk chu a bianga chuan mittui a lo luang ngai ya ma se Jack le gas chuan lal fapa chu anu hronin a doya wanga chutia chu ani tho chu an hril ta ti chuan doi tiang chu lak ngei an tum ta Cinderella chuan anu hronin doi tiang a dana lai chu ngun takin a lo en thlaru renga ti chuan Jack le gas chu laturin an lut ta doi tiang chu an la theya ma se Lucifer chuan aron zui ngal Cinderella hnena chuan doi tiang chu pe in Cinderella chuan lal fapa chu a hriat na zung te nei kir le vek tura doi atum mek lai chuan doi thu a cham zo ma chuan sipai ten an ron nang ching ta Cinderella chuan miswal kanilo doin a thunun wangche ni kha min sha reng to lo ti in lal fapa chu a hrila ma se Cinderella chu vengtu te chuan an hrai son ta ti chuan Cinderella nu hron chuan vengtu hnena chuan khanu kha longchhuak le ma saber tura thonang cheu helal ramatang hian kumkho atana no chhuak ka du ni ti in a hrila Cinderella an kalpui hnu chuan Jack le gas chuan lal fapa hnena chuan doi ani thu chu an thiam ang tokin an lo hrila savapol pani chuan Cinderella phekhok ke to an rim khom that le chu ron kengin lal fapa hnena chuan a hmangai dik tak chu longchol na hmuna a mek thule longchhuak le ma saber tura thonbo an tum thu chu an hril ta chu vele lal fapa chu a parem tilo chungin lal ina tang chuan a chhuak ta Cinderella chuan along a chhuak che ti chuan lal fapa chu awa thleng zui ngala long chu an thei ang to ka chaka zelin in chong sanga tang chuan a zawng thlata ti chuan Cinderella hnen chu a thleng thei ta ani Cinderella le lal fapa in zom le na chuan doi chu a ti chheta lal fapa chuan akuta wanin in nei puya a som zui ngala ani chuan lom takin a lo rem ti bok tlong takin lal in chu an thleng le ta lal pa chuan chumi te nu fathum chu man turin vengtu te chu thu a peta ma se vengtu te ron thlen ma chuan an lo in doi bo mana mu tur reng an zui ta lo chumi tlai chuan Cinderella chu pasal nei tur chuan a in siam vel meka chuti lai chuan anu hron chu aron lang le ta thut mai anu hron chuan isoi dike lal fapa chuan nang ngei hi nei che adu ani chuan a nei ngei bukang che ti in Anastasia chu a ko chhuak ta doi tiang mang chuan Cinderella ang cha chuan a lo doi le man chu ni in lal fapa chu Anastasia zok nupuya nei tirin bum an tumani ti chuan anu hron chuan Cinderella le a than se zo pani te chu a doi ta chulai hmuna chang chuan an bo ta mak mai chunga chuan an ron ta hlol maya mai chu thanglian zelin tolai lera a changta Lucifer chu tolai ler khal to a chantir ngal boka Cinderella le a thante pani chuan tolai lera tanga chhoktum chuan an thei topin an beya ti chuan a topa chuan Lucifer chu tolai lera tangin an tlot hla theita Lucifer chu tuya chuan ta in zo te a changlet le ngal bok Cinderella chuan Jack le gas chu a ipte akin sakor chunga chuan a zawng kai ta tolai ler chu khama tla in van ne thlak takin an him ta hlawani Cinderella chuan ka pasal nei na tur hun hi ka hmai theila wangte in an thei ang to ka chak chuan lal in lam chu an pan le ta lal in lama chuan in nei na hun ser chu an lo mang don meka ma se chung thila wang chuan Anastasia chu a hlim hau lo a chan chu a lem ni lo ama ani na ang anga mangai to tur le pom to tur adu ani in nei thutiam an cham don mek lai chuan Cinderella chu aron thleng ta mi puite chuan mak an ti hle Drizella le anu chu ron chhuak sui ngalin lom na nei lo le man tlak lo nu thi in Anastasia chu doi atum tamai rang takin Cinderella chu Anastasia ma a chuan ading fata Cinderella nu hronin doi a hmang cha ti chuan lal fapa chuan a chem ron phorin
Gizela le anu zok chu uchoka a chantir ta dai maya. Ti chuan Anastasia chu ama a in toilet le boka. Fairy godmother an doina chu suit bokin. A top bera chuan fairy godmother chuan Cinderella chu mokor moi tak a hak tir le ta. Ti chuan lalfapa le Cinderella chu in nei thale in. A ma ang bok chuan hlim takin an om dun le ta ni. A top ta.